chen nan in lung pakhat abel chen lai mek chuan portal hi lo in hong thuta mengkar tlan chet ngal tum ma se tlan che man lo an vain portal chuan aron pot lut maka len of de tak taka chuan an talut ta dial mai chu mun veng tu pa lian le rap om zet pon mu chu pa chuan thla pani hian e ma se pakhat jok chok kang ani nge yang eng tianga chiang nge ni ro kan threlo chuta chu mun veng tu pa chuan muang ban charin kumza zet hnuah pawh mihring tlaw lutuk som chawan lo lang pakhat te pawh immortal level an la om lo cheu le ngal aron ti atong man chu adang lam bik hle a kum sing khat malam pang de an tong man thin ani wang ani chu wangin chen nan bak athu soi hrethiam reng anom lo chen nan pon lo chang watin khang kum za chung khan tu ngei lo nga aron ti chu mun veng tu pa a ming hriat lo god devil pon athu soi om zia hrethiam tu le atong manang mang thiam pakhat a hmu chu maka ti ve hle chuta tun thlenga ancient language hrethiam an la om chu oi a har jok hle maya aron ti chen nan pon kum sing khat kalta khan engwanga gods le demon te kha in be chiam ngen ni continent rang gods le demon te pawh hmun khat a phum kher an ni vek boka engwang nge chu gods le demon te thlan chu tu siam nge tin aron zot le chu zo na chuan nameless chu ti buai hle a alan dan chon kum sing khat kalta gods le demon te in bein anasa taka khan tel ve ni ngei turani chumi chungchang po hriat chhual le adu lo hle boka a in thunun zo lo chuan awra mu thei lo hi ti chuak vak chu chuan chen nan te chuni kho hrelo in a siam ta vek mai a in thunun thei nu chuan chen nan te pon lo har vek ngal chen nan a zo na le a thu sei zong zong chu hriat rik na lakata anore vek to thuron soin isoi chuak to turani lo ani lo chuan ka boy le thutanga engkim ka ti boral ngal vekang aron ti chen nan pon zo no na tum to bik lo chuta ka en na hi toy tul tula thim chuan min ne tul tulani in van nei hle mai a huna takin lo thlengani ma se ka chen na hmunai lo lut to ni chuan ka rules in zom turani aron ti empty heaven illusions aron ti le sapa an vain an memory chunga theu chuan khung ta mia mai chen nan po empty heaven illusion rem tia chuan alo lang chu mun chu illusion ani mai ba ka an thil lung chung rilan thil hlau ber omna ni bokani chuan an thil hlau ber an ne thei ni chon te chun paltang don mai ba ka chu len of den mun chu dam takin an chu san thei don bokani ti chuan chen nan pon a thin lung chung ril taka thil hlau ber chu a be tran eng thil nge ni ero a hriat mi lo ma se har salem lo takin a ne thei a chan pon chung ka secret technique wangani nameless pon cultivation level niam lutukin chu tiang technique amang thei chu lo fak luama a interesting don hle maya aron ti chuan mengkari memory lo lang ve thungin a thil hlau ber chuan ne thei ri lo a ne lo mai poni lo che thei lovin a lo siam maka chu pa chu tu nge ni le engwanga mengkari hian hlau em nge ni hreturina memory chunga kan lut chuayang memory chunga tangin memory chunga bok kan lut don ti na ni ber chu ti chuan mengkari no pan lai lo lang tuna kan mu hi memory ani mai ba ka empty heaven illusion rem tho ma se illusion atak takarun chan theina munani ti chuan mengkari chuan tantai sek senior master chuan alo hau meka achan po mengkari hian azir lai pui tuya tlalhum mai tur achan chu awangani mak point ti mai the ma se tantai sek ho hian thuwan poimo tak an nei tlata chu pet without emotions ti ani pet without emotions ti chu kan hriat vek karing ma se aming en mai ai hian alo ril zeka achan po cultivator level sang takemo mani ke ading the anni malo chon mani ni chawin ngai tu tur ti hi telwangani chuan a pakhat jok chu emotion sengma an nei lo tur ti le emotions nei chu thil hlaum takani ti hi ani ve bokani ti chuan an master chuan a thian nu chana wangin mengkari chu lo hau hrepa an thuvon
pet without emotions ti chu aron thil non sak ma se mengkari chuan ka chan lo ni chuan tuya atlalum dona sin alo ti let ve saka an thuvan chunga tan ma ngai lo ma se an master chu he hek lo alo violet topa an master chuan ama bung chu energy nen le aron bombur le chat mai mengkarin mau bung mang ve ka sa bun thei chawin chu training ground chu chu san thei don chawani an master le azirlai pui te paran kal san veka mengkari point se ru tawin mau bung ve mai ani enge ro pui bik viau na ti na sat pop popa ma se zan alo ni thleng pana sat bung thei mi alo chu ta top na na sat le popa a topa chona bung ve thei ta shram a be na sabok nen a kutte chu pil deuh nia ya a chaw lu tuk chuat lu zoi ta nok mai ma se rei po mu man lo tia azirlai pui pakhat hian aron soi nok noka evil cultivator santi te chuan anom na hun chun lo be thu aron thil ba sung zunga man mo takin an secret pavilion lam chun pan ngal Karlova an secret pavilion chuan thleng thei tatang chuan an thlir thapa an bronze cultivator ground a chuan evil cultivator sopon tan tai sek ho chun lo da tham hi mi amai chu mengkari thian ten an lo mu chuan an hlau ta hle a an senior master chuladam chua kum chun ani ti pon mu ma se ani po him rei ta bik lo pakhat chuan aron hlap ngeka chuan mengkari thian te hlau na le chi aina chu bel cha na sakher mai a thenin an bronze tang ho lo thlen hun thleng lo bi ru kan du lai na thena ro chuan tlan chiat san dai an du thung mengkari ro chuan sort pakhat hi lo lek va in kan pui turani aron ti a thian te ro chuan dan kal thlat ani thu lo sei sap sapin pui chuan lo du chi alo ma se mengkari chuan an thuvan chu thil thu lo lu tukani thuron soin hei wang in train po kan ni kan pui nge turani tina thian te chu fui le zual sawa a thian te pon a thu sei chu dik an ti ta hle evil cultivators pani te pon an master khan lo pan thema an thuvan te chunui so na na man sak makin an ngai nep kher mai chuta tha tuman pan che chu ble tam tak hiron vung phei chewa mengkari le a thian te khan lo lang ma se an master churon tho chuak vatin an ni chu tlan chiat san ta dai mai makti hlom hle ma se chu mi te chuan an ron pan ngal an ni pon be tum ve bok ma sen ne lo hle a chu mi te la chuan zuan tum hau lo dim na le za ngai na tel mi lo nan da thamia mia nau pange panglowe ti pon soilo atopa mengkari chi abang to ani po zuan tum chuang lo mengkari ti thei nei to lo po lo in do topa ma se an master khan lo chan le tlat mai an dan nge chuan ni pon abo chelo thei lo ani ma se a in hliam na ve bok ne chu mi te chuan ne thei chuang lo pakhat chuan a so tin ron kho tlang zoka che turin chakna reng anei ta lo mengkari hne na hei hi emotions nei la om zia ni shereng ro aron ti man troka a boral zui ngal ni e hetiang in do na hmun ading kan ni chuan mi kan va kher hle mo ngai sak tur kan nga lu tuk chuan kan tuan ati thuan op fowa chu chuan thi na hial a thlen thin chu wangin midang te ne na in le chi na engma nei lo turin an in zirtir fo thina ni ma se mi pa ngai tan chuan an thuvon chu ma ni ma sial tura in zirtir na ang hian ni chu ta mengkari ron tha mak an tum chun lo vai popa tan tai sek branch tanga mi an master chu ron lang an ni hian main branch an ni ti chuan an great hall lama mengkari le azirlai puidam chuakom chun chu zo na zo an ni mengkari thian nuero an thuvon pet without emotions ti azama wangin chu mun chu chua san the achan po mengkarin an master chan tura thian te fuilai khana kalve du mielo alo bi ru charani an dik tak chon mi doi zeple ma ni masial tu mayani ma sian dana chon thiam chang ani le dai thung
chuan mengkari chuan master chuan zo na ron zo tran I thian nuang I khan kan lo thlen hun nga du ma se I rem ti lo chu eng wang nge wangi chu I huat wanga mi aron ti mengkari pon holo keima hi kain hongoi ngoi zo kani alo ti zo ai sap an master bok chuan dik tak chuan in master kha tlan bo thei reng ma se emotions ilan tir thlat awangin chan turin ni kalani ni lo sela dam tur I thian te zong po nangma awanga thian ni kan secret pavilion khader thong ma se poimo berlo chuan khatiang thil khalo thlengnon le ta se tu na eng tianga ti ngei tum tina ron zot sak mai mengkar po ngoi de wang wangin ka tiang chi khan ka ti le ngatang aron ti achan po mi pa ngai tan chuan chu ti mak mo ni chu thu chuan an master po thong ve det a thin lung chung ril taka chuan mengkari ril ru thatna chu mu mai bik lo a mengkarin waisin takan sekti che tum tu evil cultivator so ti chiat veka du thu aron soinon le phei chuan a ril ru chu dang ta hle a thian nu wangi ang boka a kianga training ane ve thei tur thu chu ron thil mengkari pon lom takin rem ti thu chu lo soi ve ngal master chuan tuna tanga kum som hnuah tantai sek scientist tur an thlan tur thu le chu scientist chuan evil cultivator zong ti chiat vek chu mission ani tur thu po hril chung evil cultivator so lo chhuah dan po hril boka an ni chu chen chung khua te tanga lo chuak an ni an ni chuan 6 ancient evil pets an man thei mai baka an evil power chuan art le heaven po chok boy ne hle an tan chuan sek khat lek ti boral mak chu thil har sa ni lo ti chuan chu evil cultivators chak tak chuan tantai sek ho chuan nuai bo vek ti kan mu ma se mengkariero ala zuari ani hi cultivation level le engrem nge ti po hriat ani lo chu illusion pon lama ve thung chuan chennan bak tuma test paltlang thenom lo ti nameless pon lo mu mengkari illusion chunga chuan chennan chu tir lut wata achan po mengkarin engwanga huange ni mu tira du wanga ni chennan po mengkari illusion a chuan lut hlola chu evil cultivator ho le tantai sek ho backstory hrevek lo ma sia thil hmu atang chuan chennan chuan ani nel zok lo ti a hre thei mengkar po lo har ve chia an sek mi le sa tam tak nun na po nei to lo let amu chuan a thin rim tak zet illusion mai ni ma sia tan chuan takang chia ni chuan tura thil thleng mek hi mengkari thil hlau ber po ni ala thleng tak tak lo ti na ni ber chu achan chu soi to ang bokin he illusion hian thil hlau ber lo lan na ni miawa an thil hlau ber an ne thei ni chuan nameless a test chuan pass thei don ti na ni chuta mengkarin evil cultivator chak tak amu chu thin rim le zual sawa a thin rim na bel cha turin chu pa pon an master aman to churon la chuak ve ngal an sek le an thuwan te churon diriam le sakin an master chu a tham le popa athi sen pon mengkari churon per chuai mai chu thil chuan mengkari ti beidong hle mu le malpon ei thei to meulo ma se tunge ti kan la hriat lo ama midangom chuan aron bewata ama chawin evil cultivator so chu ti boral vek thei thu ba ka a power le ani na dik tak lan chu tir chu hun to thu aron hril sap mengkari pon nial na tu renga nei lo alo pom maka ati tur chu hre chiang ta hle evil cultivators pa pon ami tha te churon tinung le veka mengkari chu be tir ngal mithi to ni ma sen ma ni ang chi an lani ma se mengkari chuan chu hreveka tim na nei me lawina da thamia mia mai chennan le chenji illusion te pon anti boy pha ei lo ma se chu chuan chennan alo thong hle illusion ti hre ma se mengkarin chenji a that tur chu ngai ngam lo handana tum chu nameless chuan alo dang ve chata thil tu lo engma ti su aron ti chuan mengkari pon chenji illusion chu da athamak evil cultivator pa chu pan le ngal ma se ne lo annek pa chuan mengkaria spell hi mang tel pa zewa chu chuan a thin lunga chennan alo du ruk zia chu takina ron lan chu tir tlat
holo ti hriat takin chen nan chu bazut ngal he sin hi ni em lo ma se poi thui the don riawa ilang tamwak lo la kan himani mai chen nan pon har turin lo ti ma se meng kari chu har thei tlat lo ama ai khana du tho le zual sawa chen nan chu che thei lo turin a control bok ani chu tiang te shrep ani awang chon mak takin chen nan life energy le dead energy lo in phum ro reng chu ron har chuak tlata meng kari na khoi apiangin chung energy pani te chon lo chen sa zual sau le ngal chu nameless pon alo mu mai big lo ma se tir chon life energy le dead energy ani ti ero a hrebik lo ma se meng kari chuan chung energy pani te kalphung churon ti dang lam thei tlata chu wangin nameless pon lo feel the ama ang khan boi le chiamin dead energy mo ati treng chuaya spiritual consciousness ke ma ang chiani thi ni reng si dam si lo aron ti ma se life energy pon ati boi le tlata eng tianga life energy le dead energy te chuchen nana chon thei nge ni ti po hrelo hle mengkarin adu tho piangin ama po lo boi tula a boi le tuk chuana topa a tes chu tum lo tewin ati top tamak mai a tes illusion ni boka tanga lo chuak te chuan chen nan te chuan clear thapa mengkar chuan chen nan chu lo la thut bet reng mai mengkar alo har film chu lai hle a rang takin thuam a hanin bel vat chen nan pon thuam a in bel ve vata an thom no hak dan chu ol sam khop mai chuta mengkari zakle lungoi lo chuan chen nan chu ron bei maka a wheel blade a thlo chuak le che chu hian long khan alo dang ve chat boina dang tam tak an ma chon thei lai an ma ni lo in be chiam chu tha ti lo thu aron thril saka ma se ling nun chuan chen nan ron pan thut ani pon alo dang ve man thram lingun enge thilom zia tina zot vat lingun pon anjinga chon chen nan bak chu nameless a thu soi re thiam tu manum lo thu ron soin he devil god hian chen nan hi choi seilen ani lowang ti tunge soi thei aron ti tlat mai chen nan pon chu tiang zong in ngai su tu dik lo ani alo ti vata chung ko pa ngai ve ta ka ranga lo sei lian ani thu le chu devil god trong a thiam ti po tu na tang chawa hria thu te ron soi ve vata a chan chu kan khuwa kan trong man thin nen za som riat emo som ko vel chuain milwang ani abak eng ma om lo aron ti ma se lingun chuan alo oi du thak lo alo ni mo ani chu eng tianga fia ngei tum alo ti le tlat mai ma se nameless churon kun niam ruain an vai chuan hnai taka hian ron bi chuta chen nana hena ama ti lo chuan ates chuan fel vek thu ron soin ates fel ho chan tur chu thi nani thu poron hril chen nan pon tes ka ti top lo la chuan an pas ngei karinga ni eng wain ngien thi kherangai alo ti let ma se nameless chuan an pas zone lo ti ka hrialom alo ti le maka aura chak tak chuan chen nan ti lo chu deng vek angai nan hrelo hle a eng thil nge soi chen nan chun lo zot chen nan pon chans dang pele turin alo dil sak le ngal chata ma se nameless chuan alo du haulo chuta mengkari chuan ni chira chen nana thu soi kum sing khat kalta gods le demon te imbe na chan le gods le demon te thlan mol chu tu din nge ni ti a soi kharon soi ve vata alo by heart man ni ngei turani chu thu chuan ma ang bokin nameless chu ti boile chiama tun tum chu in thunun a har sat ta hle chu hun tha chu mengkari pon lo chu watin a thlok chuak ngal a thian te chuan a che dan chu mak an lo ti hle a ma se chu aya mak chu thil thleng a om le thlat lingun chuan son kha lo da thamaka min dem lutuk su aron ti son mai ni lo lisa le wang tian saulin lampa po halo da thader to chuta antisen mangin teleportation spell hi case le zunga lane of dead pon lama chuan in teleport bo ta dai mai revak lo nameless po lo in thunun theile chia boka alom lo hle fang mir tiat lekin min do ve ngamamo atra in nun na khana tuar molang ti le aladam ho chu ham poparual
an thi ngen dam ti po hriat ani talo chuta he hmuna hian kum sing khat chung te meu aum to thuron soin kum zadan zela mi chak tak tak le chak lo tak tak te pon lo lut thin ma se nangang living dead hi tu ma kalam hungai lo aron ti chennan pon chu nameless ti dana piangom chu dam ko chua thei dan turom chun ni na the thei chuta chu hmunaru ro tam tak aom chan churon zot wata ati ani le ni lo poron zot nameless pon atam jok chu ka ti ani lo he hmuna ka har ma sak ber tang khan heng ru ro tam tak hi lo to ni ka har ma thil thleng po engma ka hre chuak thei lo ma se tue mo chuan ka hriat na tam tak himin no re then sakti ka hre the ni aron ti chennan pon khowela hian nang ma ang mi ro pui lutuk hriat reng na no re sak thei tu num do na mi alo ti zeu chuta tuna num nam hun chu kum sing khat kalta gods le demon te in be na mol khani thei thu aron soile nameless pon ani thei mai thei aron ti chennan pon chu puk hnuah chuan thil chi ange ti aron zot vele nameless chuan ka hrelo force chaklu tuk hi cheng ve tlata he vena tangalo chuak ni om tak poni a hla om lutuk aron ti chennan pon nang me pon chu thil chu chak hle ti hriat chuan chak ngotang alo ti sapa arel ru tak chuan chu puk hnuah chuan danga enfia atum sau thung ma se kumza anga le ngat ngat angai do na ni chuta I powerful hle a ngatinge he muni chua san mailo tinoron zot le chua san mo ka taksa hi thidai to ka hriat reng na hian ka taksa hi alalua mai ani achang chawin ka har fim thin ma se ka ngai tu na le ka hriat reng na ten mu hi lani chuan ka taksa hian he munia ve na ngai ti ba ka hrelo thret lom thei zong zong ka lo ti boral mak thin ke hi he mun veng tu papet ang chau ka ni he muna hian eng thil nge ka ven ber ti po ka hrelo he puk chung ril taka hian mun pakhat om ti po ka hre thei ta chon ka power ang power nei anom ti po ka hria ni chu wangin ka hriat reng na hian eng thil po lo thleng se min hril non fo thin chuan ke ni hi game chi khata tel ve ang mai kan ni chu game chu eng thil nge ke pon ka hrebik lo ma se ke ni na khai kin chuan nang ma hi dang lam bi ka ni I thilawa inung bok hek lo eng thil chi ange chunga thleng le aron ti chennan chuan ka hril te chuan I boy le vek mai lo mo alo ti sap a teu lo ti ve vatin chu tiang memory chu ka sil bo vek to aron ti heti la hian lingun in teleport chuak ta pon ka pa in he spell min zir tir chu ka van nei ngot mai ati suka ma se tum tak ati hlot kin man lo wang chuan thingkung chuan nek pop an chuan na dragon khapan le vatin lisa le minang ti chu phatsan an ni thu le a phatsan tu chu mi sual pol ani thu te hril zung zunga an thingi an dam ti po hriat ani lo kan kalwata tran pui tu kan ko wada ngai ni aron ti chu dragon pon rin hlel na renga nei lo ti chuan an thlok chuak wata mengkari pon lo en ruve rengin an hnunga chuan a zui ve ngal lingun pon paper spell pakhati phor vatin apate hne na chuan thu hi thon ngal lane of death chumun hlawm takani thu le blood teleportation manga chua the ram thu te soi zung zunga a thian te chuan ladam ngen thi ti po hriat ani lo ba ka an clean expert te churon tir wata lane of death atanga lo chuak an mun I vai chuan an chunga za ngai na lan tir mi lo tur chuan ati ani lo chuan mu tlak ka om to don lo ina tu soi chu ti top maka paper sawa po thlok zui wangin karlofa linguna pate ni om tak lingji ju cultivation po level 5 fly chuan linguna tu son chu lo mu a haude chu hui khom vekin lane of death atanga lo chuak to pho chu za ngana tel lawada thamak turin thu hi pe an clean expert te pani blind all men le lame all men te pon lane of death lam chunon pan ve ngal boka chenna na mabak chu hupurum don ta hle nameless pon gods thito te thlan mola tanga lo chuakin thi na ta kai thole ni I thi mai hriat deng na te von that chu thil har sa ni lo ama semi pakhat kum sing khat kalta de a thito kai thole tur chuna kai tho tu chu cultivation le a fin na te chu pui hle tur ani
kai tho tu che khan kha thlan mola di mon le got te power khai tho le thi nan asom khom waka chuan formation danglam tak mangin idiot energy kha la chuak bokani ma se avaina la chuak veklo van nei thlak dewin tuna chuan life energy khan idiot energy chuan ne zual sawa ma se chu in buk tok na kal lai ti boya om pal hlawani vai chuan ati man chia chennan chuan kathidon ti namo alo ti vat ma se anilo karin dan chuan khang energy pani ta kha devil god power atangin anin source zim telani alan dan chuan thil nung chini an ni deuh ber i taksa kharingin an thang zela an lo thang lian emo an lo pian ma lo chuan thi turin dikna chan vowi nei lo aron ti chu chuan chennan a thong hle a chan om lo engwang min kai tho nge ni ke hi cultivation thar en chin na mai kani ti nami ati chuak wak mai ta hian peng lokang kum sing khat hnuah tho le tura chennan zal tu kha pa chen zan kha ni nge mai ma sian soidan kal manga kum sing khat hnuah lo kai tho le tu chumi dang dai ani mel ani lo mai theibok en zel phatang chuta nameless pon he thil kari nanga game chi khat alo ni tak takani chon chu game rom han turin kum sing khat angai ti na ni chu game rom han tu chu za om kher mai ti ina nui huka tunge ni chi ale eng thil nge du kan en chin nga teng ti le chenna na life energy le dead energy chunga chon lu atum ngal ma se je drui khalo chua khlolin nameless energy chu lo reject mai ba ka alo den sak zel nameless pon a energy chu in den zel ti a hrethe ma se ayana chuana beile ngata energy palite chu chenna na pum chunga anin khak trek ta chok mai atu manga omle thei tak lawa chuan energy chu ma zung aina sai na mangle ngata chu tiang zela energy kal dan ati boire gani chon chenna na lo har vat ton ti po a hrethe chu ta hlawang nge in a energy te choronin suit maka chennan po lo har ve ngal ani pon a energy te chu chak sot hian a hrethe nameless ro a chak lo sota je drui chueng thil nge ni chia aron zor vat kha thil khan energy mu mial pati te kha hipral atum chara thil la om takani aron ti chennan po lo nui sukin je drui chu ti chunga tanga charni thu aron soi ve vat nameless pon thiana thuruki nga re u hle mai hetiang khovel chemek laka chan na zom tum tu thil ol sam zok ani don lo lane of death in hona tangin nili lai liam to he mun hi silina omle thuayang i chu awata ngai to ni aron ti chennan pon chu munani li zet alo om to chu makati kher mai nameless bok chuan man mo taka chuak to tura ti ba ka kumza hnuah chau kong khar chuin hon le tur thu alo hril chennan chuan kalma chiain a thian te kha engtin nge nom zel azot ve wata lei chuleya vai vuda ti song alo hril a om jia chuan thivek to ti na ni chennan pon huna nei tam to lo chuana lam chu pan wata atop na nameless pon ama hriat tok lekin khonga in katan chana jong huma langche alo ti sapa kumza hnuah chau kan mu le mel khop mai chennan pon huna tak lane of death chu chu san the ma se chuak chia thia blind old man de khan an lo be ngal mia atop le tarini